Thlarau tih chakna dawng September ni khat Enoka Rinna in Enoka kha thihna hre lo tura lak bovin a awm a. Pathianin a lak bo avangin hmuh theih a ni ta lova, lak bova a awm hmain Pathian lawm zawng mi a ni tih an hriattir tawh reng a, Hebrai bung 11 changa Enoka kha a dam chhung huna mipui vantlang hnena thutak zirtirtu a ni thin a. Thutak a zirtir a, a nunpui nghal bawk a, Pathian nena leng dur thin. A nungchang chu rawngbawlna hna ropui leh thianghlim nena inrem thlap a ni. Enoka kha zawl nei niin Thlarau Thianghlim kaihhruai ang zelin thu a sawi thin a. Ani chu sual thim hnuaia eng chhitu, entawn tlak, Pathian nena leng dun thin, Setanan a lo zawm duh tawh loh, Pathian dan zawmtu a ni a. Adama khan a bawhchhia a, Abelan a zawm thung a, chuvang chuan tihlum a ni ta reng a. Tunah chuan Pathianin Setanan Pathian dan a zawm theih loh tia a lo sawisel thin dik loh zia tarlan chu a tum ta a. Mihring chu lo sual ta mah se, Pathian thlarau leh rilru puin Pathian nena inkungkaihpuina nei thei, Krista chhinchhiahna entirtu a ni thei dawn a ni tih a taka lantir a tum a. Khawvel suahsualna hnara khawvel hmaah mihringte tan Pathian dan zawng zawng hi vawn theih a ni tih finfiahna ni turin He mi thianghlim hi a thlang a. Enoka kha ngaihtuahna sawr bing leh tawngtai chauh a ni lova, inven fimkhur rengna ral thuam a inbel a. Mahse, Pathian hnena a ngenna hmun atang chuan a mihringpuite hnena ngenna siam turin a lo chhuak thin a. Ringlote duhsakna dawn duh vangin thutak chu a zep a, an thlarau hlamchhiah chu a ti ngai lo. Hetiang taka Pathian nena inlaichin hnaihna hian Pathian hna te a thawhna ah huaisenna a pe a. Enoka'n Pathian a lenpui thin a, Pathian lawm zawng mi a ni tih an hriattir tawh reng a, Hebrai bung 11 changa he hamthatna hi tunlai ringtu tinte tan pawh hian a ni ve theuh. Pathian bula cheng mihring a ni a, Pathian pawh mihring bulah lo cheng thin. Kei anmahnia nang keimah ah. Tiin Isuan a sawi. Pathian nena leng dun tur leh Pathian lawm zawnga thuhretu atang hi khang Enoka te, Eliza leh thlahtu bul te, tirhkoh te leh martar ho te chanvo bik chauh a ni lo. Hei ham thatna ngawt pawh a ni lova, thinlunga Isua chenchilh nih chu Krista hnungzuitu zawng zawng te tih mak mawh chu a ni zawk a. Chutiang chuan thingrah duh tak te an lo ni ngei ang.